I hun kal to khan eng tiang khopin lo sualin lo tlu che to mala inuna I sual chu ilal lei chandam tua ta nai pom phot chuan ani chuan vur ai varin a silfai mai don se ni hei hiani kan pathian chu tun chuma chuan Indian actress changtunu nakma in atet lai atanga pa nei lova khosak chhodan te alungai le beidon dan zong zong testimony anga soina toy fel fam kim tak chu kan lo ngai thladon ani ain pek na hi sang hle a chu wangin he video hi toy hle ma se nun thlak dang lam thei tur khopa testimony ro puya soya wangin I lok pui ve ngei ka be se kanau pan lai khan pa ngai taka hun man lai ka nei lo ka pian lim khan kanu le pa te an in thena chu ka pian lim te khan ani ti chuan ka pa in nu pui dang aneya chumin hu rei lo te a chuan kanu po chuan pasal dang ane le ta ani khati lai khan chia le tha hre thiam thei to ni la chuan khovel kha kata na top ang tlukani kanu le pa khan min hmangai lo le min du lo ang tluka ngai the ni lungdel lo na chu ka han thang chho ve zela amaro chu tu nge kani tu ta zok nge kani ka in hre thiam lo achan chu no pang tin the an nu le pa te tan chuan an poimo em veka chu wang chuan zo na tam tak karil ru aron thleng zut mai khoya tanga lo chuak nge kani zo na hlir kate te atang to khan pathian ka hnaya nu le pa bel tur mu mal ka nei lo wangin ka pathian chu ka nu le pa ka lunga ilai le har san na ka to lai te ka bel om chun min hnem tu nu le pa nga ka ngai mai ti chuan convent sikula ka kala ti hian ka ngai to chin I so hi ka thian tha berani ente I so chu ka biani ani chu ka kianga a om renga ti hian min shil lungai reng su ibula ka om rengania lungai su eng polo thlengse ibula ka om zelang tin pathian ne na chungrila in pona in lai chin na kha om rengani ma se ani mai om mang take ti ngai to na chuan min khoina sa hle mai chu min hring tu kapa han om lo chi atang khan ani kapa nen hun hlim om tak kan mang du nang ti chu karil ru chungril khoi lai ber ai mo chuan ka ngai to reng thin chuan eng tikni ai mo chuan kapa thazar nuaya hlim le lom takin kala omang ti te ma se chutiang ni chu thlen ti ni reng om thei talo chuwang chuan pathian chunga ka thinarim ema pathian engwange hetiam in ti engwange kapa min lak bo sak achan chu he hian min wona sa chuan khatianga kapa ne na hun thanei kha chu wana ra ang mai aloni ta ni ani chu om to tlat lo ma se mo pathian chuan ti hian min ti engwange mang an ichatuan pa chu ibula khana om rengalom ente ka fanu nangma hring tu che ipa om to lo wang khan apoi reng lo ma se khovelai dam chungin ibula ka om rengang ti hi ka tiama che ente heta khomun het kan nei lo kholo la om tur chu kan zong zok si thil eng kim hi eng ma lo mai ni temporary vekan ni ma se ke ni mihring te hian poisak nei lo le felhel takin khosa thin mai la kan pathian chu eng tiklai po mangai top lowamin mangai tu ania nang le midang te mangai ang bokin ama chu ang khatai mangai le a phut ani ka ngai dan chuan kan nun na eng kim mai hi pathian nen chuan nun fam kim alo ni theni kati ve tlat lungai beidon chang te le kan hlim ni te om thin heng zong hi khovel kan om chung chuan a re don lo ma se heng zong pialama hian pathian mangai na hi kan hriat chuanon fo angai ani chutianga ti thei tur chuan keima ani hi kan in mangai masak phot angai ani achan chu pathian in min mangai ema chu zong te mai chuani voina ka soidu chuni kanuna hian kawan pathian khi thil dang zong ai na hluzok kan ni tin nun khosak konga rin om takin omila Christanun moi chu kan nuna lo lang theu se tin kan malam huna thil lo thleng turate boile mang angini om lawang u mathai bung ruk chang somni paruka chuan ti hian alo soi chungleng sawa te hi en ro bu an tu lova an a theklo nima sela in pa wana mi chuan a chom sia nang ni chu an ni ai chuan na sat takin in hluzok lovem ni atiani chuwang chuan kan ni man me ka zel hian kan ti tur oma piang te chu thinlung le ti tak zetin ti la achan chu hun kal to te chu kan kuta om to lo ti thei eng ma kan nei to lo I hun kal to khan eng tiang khopin lo sualin lo tlu che to mala inuna I sual chu ilal lei chandam tua ta nai pom phot chuan ani chuan vur ai varin a silfai mai don se ni hei hiani kan pathian chu amai ne ani phot chuan midang tu mai ma mo lo